itan ka to lova ruang dai sak ming ka put huna chuan mo kan nun hlui te chui kirin min langai ve thin nge yanga ma se itan ka to don si lo boite tuna hian min fobla min kwala min mangai thu min hlan ta che kalsan huna che chuan mo foble tur che ka to lawanga kwale tur che po in chakna re ka nei to lawang ke pona ka mangai che ti turin ka le hian engma soi thei to lawanga do tu tur che ka to don si lo chuti huna chuan engtin nge io mangle imi tuitla ruk sak tur che in tharem ka nei to don si lo boite tuna hian idu chu tiro khovela kala vela hian